Vawiini hi August ni 12 a ni a sanghnih 24 zing dar sawm leh a chanve a pel a hei vawiini ah hian Taitesena group yma leh Langkaih group yma ten hnatlang an ko a tuidam kawng siam hnatlang kan nei a keini hi darlak branch kan ni a darlak atanga tlan chho va kem sawmnga kual kan tih chhakah khan hei hna kan tan mek a ni a kawng hi a chhe khawp mai a lirthei zin vei vak ten harsatna tam tak an tawk a thenkhat chu motor an hma mi ten an a dan avanga rei tak tak tang te damlo te leh chin vei vak hrim hrim khanin harsatna tam tak an tawk thin a chutiang anih avang chuan Taitesena group yma leh. Langkaih group yma ten join hnatlang an ko a tichuan sawi tak ang khan hetlai ah hianin kan thiam ang tawkin hna kan han tan ni a kan branch president pawn lung chhu mek a ni tihian boulder chhawp sa hi kawng khuar deuh laiah te kan han dah a kan thiam ang tawkin. khan ti ve a ni a tichuan he darlak branch atang hian hei pu president hi kan zawt lawng a ih member engzat vel nge thawk chhuak thei a kan inhriat kan la thleng kim lo deuhin ka hria kan va la chiang lo ve umm za chu kan tling turah kan ngai a za leh sawmnga vel aw hei kan tling chho chu a umm branch dang leh khaw dang pawh hi eh kan chhak lamah khian an thawk mek turah kan ngai a keinin ti hian eh hna tanna hmasa berah kem sawmnga kual chhak kan tih ah kha eh kan han thawk mek a ni a hei kan senior te pawh min tel pui a kan kim viau mai tihian boulder lo inchhawp sa hi a khuar deuh laiah te. Ka han vawm lut a eh a lian hi ka han chhu keh leh bawk a hei kan nula te pawh an tangkai viau mai a boulder awm sa hi kawng khuar laiah an vawm lut hlawm a puma zo pawh hei tang khawp mai a tichuan aw hetah hianin pickup ah hian boulder hi an load ang a mihring in a thiar chhoh vek dawn khan chuan kan rei dawn lutuk a hna a chak loh kan hlau si a tiang chuan hna kan tan mek a kan sawi tak ang khan member hi 150 vel chhuak thei turah kan inngai a thenkhat an rawn chho mek bawk a a thleng hmasa in hna kan la kan lo tan mawp mawp a. Hetlai boulder awm hi chu kawng khuar laiah khian kan inhnawh zawh vat kan ring a ni. Kan sawi tak ang khan darlak leh tuidam inkar hi a chhiat em avang hian lirthei zin vei vak ten harsatna an tawk nasa em em mai a tun dinhmunah hian two wheeler leh car pawn a kal hleih theih tawh lo va motor lian kan tih hemi hyva kan tih te leh sml te pawh an ni ang chu bharat benz te heng ho te atan pawn harsatna a nasa em em a motor tang kan tih te motor che sual kan tih te pawh kha a awm fo mai a ni. Hetlamah hian kan senior te thenkhat an lo awm bawk a pu chhuan awm ho in ani pawh kan thleng chho a hei video kan lak hma hian lung lo thiar nasa tawh khawp mai a tihian lung te kha an thiar ve phawt a video in kan cover zuai zuai a ni an lo ti lang zel anga kan hnathawh te leh member lo thleng thar te pawh tin branch dang khaw dang te nena. Kan inhmuh hunah pawh video lo lak kan tum dawn nia. A tlang tih hi a rang vut vut lo maw hmanrua lung te hian bahkhuak tam hman a ni an tih kha dik chiah maw? Hmanrua bera a awm loh chuan mihring zawk an tam lutuk a zar lak erawh pawh Helai chho ah pawh hian an awm chho A tawk a mi kha a mi kha. A tai zawng min tai dawn ni maw helai pahnih chu.